marka bung som pakhat chang som ni pathuma hian ti tak zatin ka hrila chu mi tu point he tlang hne na hian loin son la tuipuya zu in pailu dai ro tia thinlunga rin helna nei lawa soi ang takin alo thleng thei ti ring tu tan a soi ang tak chuan a hmuang chu wangin ka hrila chu Tawngtai in dila piang chu hmutoi ngai ula ti chuan in hmuang Tawngtai in din huna piang in tu chunga po thu poi nei ula ngai dam phot ro ti chuan in pa wala minin bo chiat ta chu ngai dam theiang nima selen ngai dam si lo chuan in pa wala mi point bo chiat ta chu ngai dam bik lo fang atia helai changa hian kan hmu chu kan Tawngtai na le kan dil na te hi chhan awm theina tur le chu Tawngtai na le dil na chuan pathian hma na a tho theinan te tin kan du ang kan dila kan hmu theina tur tan te a thu in ziak poimo takani a heta hian enge poimo ber kan ti chuan Tawngtai le dila pathian hne na du i thlen te nangma hne na lo thleng se iti ang zong te i har sat na te mo i buai na te mo chin fel ngai thil lian tham takemo zan mut thei lo te tu mai lan hret pui lem lova har sat na thuk tak aruk poni nei ni mai thei nima sela chunga chuan pathian hena dilin Tawngtai in lakian sak turin ni lo dil thin ni mai thei nima sela chung ang chu chhan ani lo chan chungun takin ngai tu ala ngai dam thei lo ila nei ani mai lo mo chu ni ngai dam thei lo kan nei hian chu kan ngai dam thei lo na chuan keima ni po pathianin kan thil ti suale kan bo chiat te min ngai dam lo ve pha thei ani ti Bible in a soya chuwang chuan engang har sat na lian nge in nei ka hrelawa itana har sat na lian tak i machon nin em machon hre omiti tak le nangma hne na tanga hlat taka om turai du te nangma la ka tanga heng har sat na le buana kiang tura i du i Tawngtai i dil chhana om lo chan kha ngai dam thei lo i nei wang ani nge yang chuwang chuan ngai dam thei lo i nei te chu pathian hma Tawngtai in lo ngai dam la chu ngai dam na chuan zalen na a thlen anga angai dam tu le angai dam atan zalen na thlen don ani chuwang chuan tun huna hian tu manan hret pui lo che a ngai dam thei lo i nei me kha lo ngai dam la lalpan ati dam chenga lalpan i har sat na le buaina ala kian sakang che unau du tak tun huna hian itan ka Tawngtai done nat na nei emo har sat na le buai rup na emo ril ru zan mut thei lo a tu manan hret pui lem lo emo te po ani ang imang an pui ngoi kha pathian hma kadin pui don chia i kut ding lam lo phar ang che lalpa kan pathian nang engkim siam tu i hne na lom thu kan soye tun huna hian hei kan u nau te i hma a ban an lo phara lo khoi vekang che tun huna hian an har sat le boina ai hian i lian zoka an mang an le an hre om na ai hian nang chu thil iti theya mi hringa hna thuk takini thok thei zok chuwang chuan tun huna hian an zawa in Yesua mingin dam na te lo thleng sela Yesua mingin mu hil thei lo te lo mu hil sela Yesua mingin cho ei tui lo te cho lo ei tui sela Yesua mingin ngai tu ana le chung ril thuk taka nat na nei te mo tin khovel thiam nei na nat na khiat tak ati ve mek te po chu tu huna hian Yesua mingin dam na lo thleng sela
chua zalen na lo chang ro se kan sual te ngai damani a lom thu kan soye lalpa engwanga kan taksa chu dam tur nge ni nangman kan sual te min ngai dam saka crossa min ti top sak veka wangin iti damna chu kan chang theya chu kan be se ni chung chu isua mingin tun huna hian kan unau de hena hian lo thleng vek sela natna zong te u kan bia chewa he taksa hin omna turani lo pathian in ti bol lo tu le ti kholawa roka ti hlumati chet tum tu te u tun huna hian ka to dal chewa he taksa ta hi chuak victory so ming thu ka pe chewa iti damna te ingai damna te kan chan dona wangin lalpa lom thu kan soya isu krista mingin hena chung kan non ti le amen